le Pu Chairman tangwal del sunmo kha tangwal le chuna te kan president ni lai mek Dr. Bechua te outgone Pu muak te kini chon sar muak te kan ti thin chu te tin pu khamo te le lai dai sa thu te tin ka guest speaker pui Dr. James ni chin khan introduction haran soi joi to James ka ngai san em chu mithiam ania ram mai bok mithiam ram mai lo boi thak khop me ya mithiam an nia ram mai lo chuan boi thak ani maro chum ani ang chi chu mithiam ram mai nia chu wangin apoi mo ber ram hloi tu tur le ram kal phung duan tu tan chuan mithiam chu poi mo lu tu choi poi mo sok chu ram mai poi mo ni ti ka sei do ni chuan ram mai na tel lawa min chelak chuan engineer ho he pura da sai lo po ma engineer ram mai lo te pon ve thin to ko jo engineer ram mai ani chang ka em to ni ti ka sei do engineer ho pe ka jil sal tu la sum ru ka ngai to chang kan a zo vat me ni chuan vini hian ni na ta ka chuan guest speaker tu ati kan vak la ba kai sei lu den de berang chu Dr. James da sei dor di khan ko ko fe ang ka ti he pu delson na gain bia veni hian sei tur ka nga ang reng khome ma se ka sei thui lo nga maro chu thu sei hi ka sei na sa ve to thu sei ai tak chuan ti lai na kal ka nia do hai puring ka ti de ya kanun a sei da chuan min ngai thalo ko ngai to lai ti vak zel la dia no min ngai thalo chuan ti vak thei lo ngai thatu ngai ya ti top thei lo ko the ne chuan vini a po thade min lo ngai thak ka dei se ya in ngai thak du tur boron se ka tum boka vini hian ke chu jinglama mining engineer ka nia chumhalama chuna advocate tlailama politician ka ni le a ti han ka ni ko chu ka sai don san chu multi facet ne ngai ni awang la chan chu ka thil ti na kong tin renga hian kan role ka apun lem hun jerin alom ta ni veni kan sai du chu ma saberin pumok ten hun har sa tak kara ashwaya BJP chu endong ania tin BJP ni ngam chu atha kania karon ni zoi to atha ko wanga chuk kan ni lo ka chu 11 July 2019 agluta 11 May 2020 ak chuk le thasom che ko ma thasom ko chung khan spokesperson te kan man vela chuan missionary cell kan dina Christian missionary cell chupo ka soi thina engma tilo nga ngaya to na bini ka soi chwa do na san chu video camera capture tha YouTube on upload le do na Mizoram puiten BJP hian enghe ti ve ti hi she se ka do ni missionary cell kan nei like khan tharuk vel chi ding ka hria kan ran khan tak ta chuan akhan mission field pathum vel a ber ron manani khak ka soi do ni vinian chuno ya job pakhat chu mun pakhat ne state nai te thanom lok ania conference nei do na Christian heaven chuan an bek in sak ve kha an mani ring thar te jinga mi ina lo bek ve nia chuan han tia then khowang ten complain ani chuda chuan subdivision civilian aron khar sakani chu aron vuya aron betu chu miron betu chu presbyterian pastor nu pini ngatinge in pan miron bek law ko tia ani chu sinot pastor ani ha BJP bek kha khede la ka tri oh mizo ro bek thei to ani nge ka tia ke chuan kan se kan zo chianga Mizoram po na chuan bek in sakdore in worshiping place permission lak tel ngai ta ni Mizoram a chuan thenom khovenga thenom naya bek in thadawra sa kan lo me maro chu vairam a chuan worshiping place kan ten chi a permission san pa ngai ni chumi chu an lo nei lo wanga nei phot selati an lo du wanga lo dia chuan kan han bia SDO civil chu kan han bia chu chuan in sar ang lo nia chu la kan soi du chu BJP spokesperson kan in line nia Porto in BJP state spokesperson kanya mila sa tan har sanan niya enge problem what is the actual problem ko sukte ni ani cheda join sir permission ni lo in big in sa ati chu lo dille sela in te me don ti na me ni ka ten ni me ang ati an dille kha zoya an ti theta ni chu kan sene chan zo ko chu
Mizo tena Mizo Christian tena vai Rama vai Hindu hovin Mizo Christian missionary tele Mizo Christian maladu tereng reng alo rabet le alo jim to dang che pang kan ngai hi zir chen chuan a legal point adan lampang ani tlang puini chu wangin atak taka chuan India ram hi BJP pon hekron sai kai tum chu vindia ka topic tum ber chu secularism hini tan chuan India ram hian right to freedom more of to practice propagate any religion harmony chu wangin he constitution hi prim balance ya ka I amend thailawa pot mena fundamental rights kan neiah paidang lam thailo lu ko ni chu wangin jantar mantara mo Delhi khoi buna Hyderabad Kolkata Silchar khoi apo lali so Krista he chandam to ring ve to ta chedi athiang shim maro chu an motor tlan turti boina mo an school ko turti boina mo iti chon athiang talawani mania aizol klaba an soya kan theologian changkang tak ta ho an thukhuba chuta ka sei chu setana bill anti election ni anti conversion law anti election na chuan thu soina chance kan evea setana bill om lawa anti conversion law to boklo India ram ahin state pasari period ve religious freedom act antia chu Christian ka chuanin nge kan tiang sakhoi ne phalona kan tia khami religious freedom act na tum chu tu sakhwa Hindu atang Christian ni ringot lovin Christian atang Hindu in lete Muslim atang Hindu te Hindu atang Muslim support him in le zungzung kha mi an rathai wangin mo force in mo conducive devin mo coercion mangin mo ani le tiram ti an haba wangin chumi chu buiting to chin kum som pare chin chuan an du thala eksa phopo an som an phal sak zo ko wanga siamani chu wangin kan sei la om ber chin he chu alem nei china kan president thana sen khan I Hlauh tur kan Zawng Christian tena kan Hlauh turom chun chu pathian rin lo pak Hlauh turom lo ra Hlauh tur kan Zawng ve thina ke po Hlauh tur ka la mu ma thei ka ne chu bagen Mizo Christian tena kan ti fu lo ber chu Hlauh tur kan lawa Hlauh hi chang ka man chu te kan ti mun chu te ka ti tropin Hlauh han nei ve kha chang ka ve de wa kan ngai ni ka ringa maro chu ring tu ta pathian rin lo che lo abak lo mun lo tin kan president thare mania president thare ni ron se ka se kai lo sa promoter se la ka ko pi ga ngani president thar kan hian ka basic ka primary duty to protect and uphold Mizo identity and my faith Christianity atinga tani arupi bite awang chu BJP hian Mizo da Christian da win ani thai kan is wait to tunan ka chon hui mitam to chung BJP i was sel ngai lo ve ti a special to om hek lo Mizoram anlan noi de van la claim de von me central a pejun khovela party den ber ni khovela party house ber ni boka tuna modi te peju ka te ne za poka en na kanun tuna ju modi a chi la ti modi ka sircha ani ka sircha chan chu modi he nga pinge heti foko India ma so bui ti ka sir du ni chu ka mu chho thara chu modi hen a zong India ma mai to contract mu na na te ve lo ba amol je chu Mizo tong chuan a chung te tu ma du sakala nei lo zui pon thui thin ana pon thui thi kan la thui bo bo amol tu kan Mizo tong chuan mo mani chung te pot vlog na chang shelo ni maro chu modi hi nga tinga khovela khoi muna bokala an ton lut kan te chuan me fing le ram fing politician fing chuan modi kan ram mai na ni